Kan tak lo aniang. Sorkar ah reilo te khan an awm dek dek a, kan tak loh zia hi ka hmu chhuak reng mai, hreawm ka ti. Vawikhat chu hmanzan rei deuh tawh file 28 hi ka dawhkan an rawn tiang a ni. Zirtirtu 28 te file a ni. Appointment letter lem hmanga appoint, certificate lem hmanga appoint thlah an ni. A thente chu rei tak an lo thawk tawh headmaster te pawh an lo ni tawh a ni. Zan khata zirtirtu 28 banna order kan sign mai chu a hreawm ka ti khawp mai. Chung zingah chuan mi lar tak tak NGO ah kohhranah hruaitu te an tel asin. Engatinge pawn lama hetia lang si hian chhungrilah hian tihhreh nei lova kan awm le? Fake account te kan ti a, kan ram anih chuan mi i hmachhawn mai ang u. Mahni inthup ru chunga, bi ru chunga fake account hmanga mi pawi sawi sawi mai te. Ringtu awmdan dik chu a ni hauh lo a ni. Kan faten tribal scholarship an la thei lo, kan income in a zir lo, tribal scholarship deal ve thei kan ni lo tih inhre reng chung sia rawngbawltu an fate tana tribal scholarship deal thin hi engzat nge awm ang? Ration card a var nei tur ni na na na, a hlawh atanga chhuta ration card var nei tur ni na na, ngatinge a eng neih hram tuma kan inhnawh kan inhnawh. Chung zingah chuan rawngbawltute kan bang miah lo a nia aw. MR Bill dik lo. Thlarau mi em em a lang, tawngtai peih em em, bukna leh tehna ti dik thei mawlh si lo. He ramah hian char tin dik pakhat pawh awm tawh loh hi, Kibel lung dik pakhat pawh awm tawh loh hi, Kan nalh viau ringawt mai a pawn lamah hian serthlum tiak supply tur tih na nana ser tawk tiak supply tlat rawngbawltu contractor supplier ven reng ngai motor thar kan lei apiangin certificate pakhat nei a ngai a garage a nei garage ka nei tih certificate a ngai. Motor leh piangin Local Council te VC ten chu certificate chu min pek a ngai bawk. Garage ka nei tih zawng zawng hian nei tak tak ila traffic jam hi a awm miah lovang. Kawng sira motor park chho zawng zawng hi kan NGO te, kan kohhran rawngbawltu pawimawh te an ni asin. Engatinge dawt an sawi? Chu chu a ni. Chuvang chuanin Lal Isua hi lo kal sengin min nawl ve hle mai awm ang aw tih hi ka ngaihtuah thin a ni.